Ngaithlatute chibai leh vek ule. Tun tumah pawh hian ni danga case ngaihnawm tak kan ngaihthlak thin ang tho. Case ngaihnawm leh danglam tak i han ngaithla leh dawn teh ang. Awle, khawvelah hian phiar unaute hi eng emaw zat awmin an awmna tawh phawtah chuan mite ngaihven an hlawh thin viau a. An chezia te, an duhzawng te leh an nunphung hrim hrim hre chak pawh an kat nuk zel awm e. A tlangpuiin phir te hi an chezia a inang thei hle a, an hriselna dinhmun chenin kawng eng emaw tam takah inanna lai an nei thin niin an sawi a. Tin, zirmite chuan unau pangai aiin phir te hi an inhmangaih zawkin a letin an inkawm ngaih zawk angin an sawi bawk a. Mahse, tun tuma kan case ngaihthlak tur phir unaute chanchin erawh hi chu zirmite sawi letling thawk a ni tlat mai a. Enge he case ah hian zir tur kan nei tih ngaihtuah chungin i han ngaithla zel dawn teh ang. Awle, movies vel chauh ah thil thleng thei tura kan ngaih thil tam tak hi kan hmuh phak leh hriat phak ah pawh nasa takin a lo thleng reng a ni tih tun tuma kan en ho tur Sunny leh Jinai te unau hian an ti chiang hle awm e. Sunny leh Jinai te hi hun rei tak an inhmuh tawh loh hnuah a vawi khat nan an inhmu ve leh thei hlauh mai a. Mahse, he an inhmuh lehna hi an unau tana vanduaina a ni hlauh thung. Sunny leh Jinai te hi April ni 30 kum 1974 ah South Korea ah lo piangin an nu leh pa te hi mi ri thei tak tia sawi tur ni lo mahse, an unau an pian hnu hian an khawsak dan thin a danglam phah em avangin an fate enkawlnah chuan sumah buai chang an nei ve ta zeuh zeuh a. Chu mai bakah an ngaih ang ngawta thil a thlen loh avangin leh phirfa an neih avang chuan sumah pawh an theih tawp chuan inren ve thin hle mah se, harsatna hrang hrang an la tawh ngai loh an chhungkua chuan an hmachhawn ve ta rawp rawp a. Tichuan a tawpah phei chuan an fate enkawl chu an beisei ang ngawta awlsam a lo ni hauh lo ania nge. Sunny leh Jinei te pian atanga kum hnih hnuah hian Sunny leh Jinei te nu leh pa chu an inthen ta hial mai. Hetia an nu leh pa te an inthen tak hnu hian Sunny chu a nu bulah awmin Jinai erawh a pa bulah awm thung a. Chutiang chuan an nu leh pa te chuan an theih ang angin an fate an bula awm ve ve te chu enkawl chho zelin hetia Jinai leh Sunny te an awm hran hnu hian an inhmu leh tawh miah lo va. Amaherawh chu an nu leh pa ten kawng hran an zawh ve ve hnu lawkah Jinai pa Puhana chuan a nunah hmeichhe thar tawngin A nih nena nun bul tan that a, chhungkaw duhawm tak din chu a duhthusam ber a ni a. Mahse, chu a hmeichhe tawn thar chuan Puhana fa hmasa chu a fa atana a duh loh mai bakah Gina-i chu a nu bulah a dah lo a nih chuan Puhana chu a neih theih dawn loh thu a sawi ta hmiah a. Chutih laiin Puhana lah chu bual atin a awm a ni mahna, a fanu Gina-i chu nupui a neih theih loh nana daltu a nih ai chuan tiin A nupui hlui Pihani bulah chuan a va dah ta mai bawk a. Mahse hetia a nupui hlui bula Gina-i a dah lai hian nupui dang a neih leh tur thu hi Pu Hana hian engmah a sawi lo thung a ni. Tichuan Sunny leh Gina-i pa Pu Hana hian hemi hnu atang hian a fate chu a be tawh miah lo va. Chu mai bakah a fate enkawlna sum pawh a pek ngai loh chu sawi loh a rehin a reh zui ta hmak mai a. Chumi avang chuan Pi Hani chuan naupang enkawl hna chu a theih tawpin a thawk ve ta char char a. Amaherawh chu rilru hah tak leh nitin ei chawp zawng tura rim taka hnathawh a hah taka hun hman reng ringawt chu a tlin bik lo ania nge. Pawisa inthapna lam chu tuipuiin zu te a in ta hial a. Hetianga pawisa inthap leh zu ringawt a buaipui hnu hian a fate chu ngaihsak lo chho tial tialin a nun pawh a pawlawh ta viau a. Chu lova. Hna mumal tak a neih loh mai bakah a pawisa neih chhun chhun te chu pawisa inthapna ah a sen ral thin avangin Sunny leh Jinai nun chu hrem hmun ang mai a lo nih phah ta a. Pi Hani chuan a fate chu anmahni chauh a inah kal khumin puar khawp a an eitur pawh hnutchhiah sak lovin a fate chu a awm tir ta fo va. Hei vang hian naupang te chuan Khawvelah hmangaihtu leh ngaihsaktu nei ve lo ang maia inngaiin an hun hman mek chu hreawm an ti thin em em a. Chu mai a ni lo. Chu chuan Sunny leh Jinai-ah chuan nghawng nasa tak mai neihtir phahin eng emaw hleka insual leh na taka kut inthlak te chu an chin phah ta hle a. Chutiang chuan an nu duat zawk leh ngaihven zawk hlawh chak reng renga an hun an hman bakah An unau chuan an thil tihnaah an nu mit lak tum reng reng chuan an inel thin hle a. Chutih lai mekin an awm dan leh an khawsak phung avang chuan an nu pawh hian a A fate chu then hran mai duhna a nei lian thei viau bawk a. Mahse a hnuah an interview na Pi Hani hian South Korea ah chuan unau insual tih vel chu thil pangngai a nih thu a sawi thung. Tichuan kum sangkhat zakua sawmriat chho ah khan Pi Hani chuan sum lamah harsatna a tawk nasa ta viau mai a. Hmun hrang hrangah midang pawisa te a puk kual nasa in a pawisa pukna te lah chuan an rawn ṭhing reng mai bawk a. Chuvang chuan South Korea-a ba nei reng renga khawsak ai chuan tiin ram dangah bul tan that chu a rilruk ta a. Chutah chuan thlalak leh chanchinbua a lo hmuh fo tawh California lama an nufa a pem daih tum chuan suitcase pakhata an thawmhnaw thenkhat an khung hnuah jacket pakhat lahin a fate nen California chuan an ba zawng zawng tlansanah nun thar tan chu an tum ve ta rawih mai a. Tichuan, hetia California an thlen hnu hian Orang County lam an pan ta a. Mahse, hmelhriat pakhat mah an la neih loh avangin leh sap tawng kawi khat pawh an thiam loh avangin an tan chuan thil engkim tih chu a harsa em em a. Chu mai bakah, nu ber Pihani lah chuan sap tawng a thiam loh avangin hna a la hmu thei lawk lo lehnghal chuan an khawsak chu a ti buai hle bawk a. Amaherawh chu a hnuah chuan inluah tur te hmu ve ta hlauhin an nunah thil lo thleng ang ang chu tlanchhiat san tum lovin huaisen takin an hmachhawn ve zel a. Mahse, thil pui tak chu Pi Hanin South Korea-a a lo atchilh tawh a fate pawh a enkawl that phah theih lohna pawisa inthapna leh zubawiah chuan a tang leh tlat mai a. Chu chuan a hma ang bawk khan a fate ngaihsak tir leh thei lovin Sunny leh G'Nei te mizia pawh chu a rapthlak chho leh tan ta viau mai. Chuta karah ama awmdan ngaihthah siin Pi Hani chu a fate awmdan avang chuan a rilru a hah nasat bakah an inchhunga a fate nena chen ho ngai reng chu hreawm a ti em em a. A hnuah phei chuan rilru lamah harsatna lian tak tawh phahin a fate chu hnuchham enkawlna emaw Naupang enkawl leilawkna hmun emaw a dah duhna hial a nei ta a ni. Tichuan, kum sangkhat zakua 86 a lo ni a. Pi Hani unaunu South Korea awm chu a pasal nen California-ah rawn insawn vein anni nupa hian vanduaithlak takin fa an nei thei lo a lo ni a. Chutia California an va thlen hnu chuan an unaunu leh a fate chungchang an hriat hian an rilru a luah ve viau ni ngei tur a ni. Kum 12 upa an unaunu fate chu enkawl tur chuan an bulah an la ta nghal a. Chutih lai mekin Pi Hani lahin hnuchham enkawlna a dah ai chuan tiin a unaunu te nupa ina a fate an enkawl thei tur chu lo remti ve maiin chutiang chuan Sunny leh Chenai te chu an nutei te bulah chuan an awm ta a. Tichuan an nutei te nupa chuan naupang pahnihte chu hrehawm an tih hlauin an phak ang tawkin nuamsa ve tak chuan an siam a ni ber. An mamawh ang apiang te chu tihsakin school an kaltir bakah eitur tuihnai leh tha tha an nu bula an awm laia an la ei ngai loh te eitirin thawmhnaw man to leh tha tak tak te Sunny leh G'Nai te chuan an inbel ve thei ta hial a. Chu mai ni lovin an nu bula an awm lai ai ngawt chuan Sunny leh G'Nai chu an tha chakin enkawlna mumal tak an dawn tawh vang pawh a ni mahna, an unau boruak pawh chu a tha chak hle mai a. Amaherawh chu eng emaw changa insual zeuh zeuh erawh an la ching hle thung a ni. Tichuan, school in ang class in angah awm dun zelin an unau chu a tha zawk nih tum chuan kawng engkimah an la inel reng a. Chutiang chuan lehkha an zirna kawngah pawh lehkha thiam zawk nih inchuhin an zirlai an zir ngawrh thei bakah infiamna lamah pawh a tha ber nih chu inchuh reng renga hun hmangin chutiang na nana chaw lehkha pawh an thiamin midangte ai chuan kawng engkimah an filawr a tih theih hial a. Hei vang hian an zirtirtu leh an classmate te nu leh pa te mit pawh an la dun viau mai. Mahse, G'Nai hian Sunny chu a tluk thei tak tak lo. Thian kawm chungchangah te chuan Sunny chu a hawihhawmin mite kawm duh tak mi zanial awm tak mai a nei tlat a. Chu mai bakah mipa thian a ngahin mipa te nena an awm hona pawh chin tawk a hriain a nungchang pawh a mawi em em a. Hei vang hian an zirtirtute pawhin Sunny chu an duhsak mai piah lamah ngaihsakna pawh a dawng tha viau a. Mahse hetia engkima Sunny a chungnun zawk thin avang hian A phirpui Zinai chu a lo thinrim thinin Sunny a thikna leh a huatna chu a nasat phah zel a. Tichuan high school an zawh hnuah Zinai chuan military-a tan duhin US Air Force-ah kum li chhung atan contract a sign ve ta a. Chutah chuan. A hriselna pawh a ulukin a tana thil pawi tur ang chi ang reng reng chu engmah a tih ngai loh bakah phur taka military chu zawmin a hlim ve viau a. Mahse, a ngaih ang ngawt chuan a nun chu a nuam vek thei lo. Military hmuna a awmpuite ngainat a hlawh lovin chu chuan Zina-i chu a ti hreawm ta hle a. Chumi a nih avang chuan a contract chu tih tawp mai duh ta hialin banna te pawh a theh lut zui a. Amaherawh chu an senior ten an pawmpui duh loh avangin a contract chu a kalpui leh ta a ni. Mahse, Gina-i awm chu a nuam thei tawh lo. An training hau tak leh hahthlak tak te chu a kham tawh em em a. Military chu engvanga zawm duh nge a ni tih zawhna te chu a inzawt ngun hle a. Chu mai ni lovin chulai hmunah chuan mal ngawih ngawih a inhriatna teh neiin a awm lohna tur hmuna awm angah te a inngai hial ta mai a. Tichuan a contract tih tawp a tum atanga thlarukna ah dawt sawi lehin a pa dam lohna avanga a chhuah a ngaihthuin chhuan lam a siam leh ta a. Mahse thuneitu zawkte chuan a pa medical certificate an hmuh hma chu an rem tihsak theih loh thu chu Zinai hnenah chuan an lo sawi tlat mai si nen. A vawi hnihna atan Gina-i chu a hlawhchham leh a. Tichuan hemi hnu thlarukna ah Gina-i chu Lakeland Air Force Base, BX County, Texas ah sawn niin he hmun hi military huang chhungah chuan hmun pawimawh tak mai a ni a. Mite chuan chulai hmuna training ve theih chu an chak thin hle bawk a. Mahse, Gina-i tan erawh chulai hmuna awm chu thil nuam tak a ni lo. A hma aia an hah zawk bakah an rim zawk bawk nen, mitena an chak em em chu Zinai tan erawh chuan thil ninawm tak niin kum hnih lai mai. Chulaia a contract tawh phun tur nghah chu Zinai chuan a duh lo tak zet a. Chuvangin dawt hmang bawk chuan an senior officer te hnenah chhuah dil lehin hetah Zinai dawt sawi hi eng chiah nge tarlan a ni lova. Mahse. An military base tana thil pawi thei tak tur a nih ngei a rinawm viau mai. A chhan chu a contract tawp hmaa Gina-i chhuah an phal danah hian a rin thei awm e. Tichuan Gina-i chu California-ah let lehin hetih hun lai hian Gina-i hi kum 20 chauh a upa a la ni a. Chutah chuan casino bar lar leh lun takah vanneihthlak taka hna hmu leh nghal hlauhin helai hmunah hian dollar 2000 a hlawh thei a. Chu mai bakah customer chhawn chhaih leh tih phur dan a hre bawk nen a hlawh mai piah lamah pawisa eng emaw zat hmu tel thinin chung a thawh chhuah hmang chuan a mamawh ang apiang kawr man to leh makeup tunlai ber ber te pawh a lei ve thei ta hial a. Chutiang chuan a nun chu tibuaitu awm miah lo leh nuamsa taka hun hmang chho zelin amah a in a luah bakah a muapuala car te nei tawh hialin A la naupan mai bakah a inenkawlna tur sum a thawk chhuak tha bawk nen, Zinai hun hman mek chu duhthusam piah lam daih a tih theih a. Mahse hetia nuamsa taka a awm chhoh lai hian inthunun zo lovin zu in a ching ta tlat mai. A hnuah phei chuan a hna ban hnua ruih chu a hna pakhat ber a lo ni chho ta a ni. Nikhat a hna a bang chu tip pakhat dawngin chu tip chu a van neih hlauh chuan pawisa tam tak a dawn theihna tur a ni a. Chumi tum chuan ngaihtuahna fim pawh pu thei lova a ruih tawh hnuah pawisa thap chu tumin a bei ve ta a. Amaherawh chu a vanneiah tang lovin a pawisa chu a lo thlawnah khawh ral mah se. Hei hian tih duh lohna ai mahin tih leh chakna Gina-i chu a pe tlat mai. Tichuan hemi ni tlai atang hian a hna a bana a ruih tawh hnuah pawisa thapna chu lut ta zehin a pawisa tam tak a dawn theihna tur chu a nghak ta thin a. Mahse hetih laia Gina-i hriat loh chu a naupan laia hun duhawm lo tak an unau ina an neih phahna, a nu ina a atchilh em em a buaipui ve tawh a ni tih reng a hre lo va. Amaherawh chu tlai tin a pawisa kawlsa hmanga a inthap ziah thin avang chuan a pawisa neih chuan a deih seng vek bik ta lo. Chuvang chuan a hmelhriat leh a thian hnai vai takte pawisa pukin Inthapna chuan a tel chhunzawm zel a, mahse chung a pawisa puk te chu a rulh lehna a neih loh thin avangin a hnu zelah phei chuan tumah-in Gina-i chu pawisa an puk tir duh lo ta hial mai. Nimahsela Gina-i chuan pawisa inthap a chilh em avang chuan a thiante pawisa chu ruk phahin a nun pawh a bawraw tial tial a, mahse mi pawisa a ru thin a ni tih chu rei lo te ah hriat chhuah ni mahse Police-a hnenah report lo chuan a ruksak a te chuan an ngaidam ta hlauh va. Chutih lai mekin man chhuah a nih avanga sim chu khawi lamah Gina-i chuan midangte pawisa te chu ru lehin chu pawh chu man chhuah a ni leh a. Tichuan hemi tum hian police ten manin. Thla thum chhung lung ina tang tura hrem a ni a, amaherawhchu thla thum a tlin hma hian chhuah zalen leh a ni thung. Chutih lai mekin a phirpui Sunny erawh chuan Gina-i nena inlet thawk nun a lo hmang ve mek a. Khatia high school a zawh hnu khan college kalin chumi hnuah university a kal leh a, chu mai bakah a naupan lai ang tho khan Sunny chuan lehkha a la thiamin a thil tihna kawng hrang hrangah a filawr viau zel a, a hnuah phei chuan a scholarship hmanga dan lam zir lehin chutah pawh chuan hlawhtling ngei turin theihtawp chhuahin nasa takin a bei a. Chu mai la ni lo, thian tha leh fel tak tak mai neiin nunphung pangngai tak nen hun dawm tak a hmang ti ila a sual awm lo ve. A thian pakhat Helena Smith-i nen apartment lian tak mai inluah tawmin ani hi chhungkaw hausa tak mai fanu a ni nghe nghe a. Chutih laiin Sunny pawh chuan ama puala BMW car te neiin medical zirlai ngaihzawng a nei bawk nen a nun chu a hlim em em a. Mahse hetia Sunny-in nun awhawm leh nuam tak mai a nih lai hian Jinai erawhin chhiat lam a pan zel mai si. Chutih rual chuan hun rei tak an inhmuh tawh loh avangin Sunny chuan a unaunu chu a hrechiang tawh lo mai ni lovin a nutei hnen atang chuan a unaunu Gina-i chu zungawl vei a nih thu leh jail-a a tan thu te chu a lo hre ve rei ruai chauh a. Mahse, a zirna leh midangte nena a nun hona avanga a buai thin em avangin Sunny chuan a unaunu Gina-i zawn chhuah tumna pawh chu a nei lem lo va, tin biak pawh tum pawhin a ngaihven ta lem lo a ni. Amaherawhchu kum sangkha zakua 16 April thla chawhnu lamah mak tak mai hian Gina-i chuan Sunny chu rawn biain inhmuhpuiah a rawn sawm thut mai a. Tichuan cafe pakhatah an unau chuan hun rei tak an inhmuh tawh loh hnuah a vawi khatna atan an inhmu ve leh thei dawn ta hlauh mai. Chumi hnu chuan cafe-ah an unau chuan inhmatawnah thu dunin chulai hmuna awm ve midangte mit chu an unau chuan an la hle nghe nghe a. Mi pakhat darthlalang hma thu tluk zet chuan an inang niin an sawi hial mai. Mahse hetih lai hian Gina-i hian hna mumal a neih loh bakah a nun hman mek chu harsa a ti tak zet a. Tichuan Gina-i chuan chunga awm dan chu a unaunu Sunny hnenah chuan hrilh vekin chenna in tur tak ngial pawh a neih tawh loh thu leh Khang hun chhung zawnga a harsatna tawh zawng zawng te pawh kha a hrilh vek a. Chutih lai mek chuan Sunny pawhin ngun takin a unaunu Gina-i thusawi chu a lo ngaihthlak sak bakah a hmelah chuan a unaunu chu a khawngaih hle a ni tih pawh a hriat theih hial a. Tichuan, hetia reife an inkawm hnu hian Sunny chuan a duh chen chen a bula awm ve turin a sawm ta nge nge a. Chutah, belh tur leh tanpuitu dang pawh nei lem lo. Gina-i chuan a unaunu Sunny sawmna chu rang taka lo pawm nghalin Sunny apartment-ah chuan a insuan lut ve ta a. Hetah hian Gina-i chuan a unaunu Sunny chu a ri thei lo a ni tih hre mah se, a rin ai daih a Sunny inchhung bungrua leh thil dang dang changkang tak tak te a hmuh chuan a mak a ti em em a. Mahse a rin ai daihin a unaunu chu a lo changtlung daih tih a hre chhuak zui nghe nghe a ni. Sawi tak ang khan Gina-i chu A unaunu Sunny leh a thiannu Helena Smith-i nen chuan an cheng ho ta zel a. Chutiang chuan Gina-i pawhin inchhungah a tul tul leh a tangkai theihna tur awm chu lo ti ve zung zungin a unaunu pawisa ring chuan an apartment-ah chuan nuamsa ve tawk takin a awm ve thei ta hlauh mai a. Mahse, Gina-i chuan a unaunu Sunny chu a thik leh ta tlat mai. Nun hrehawm tak chena in tur leh ei tur a neih loh laia Sunny-in nun nuam tak A awh thin em em a nei bik chu a haw tak zet a ni ber. Chuvang chuan Gina-i chuan ngaihtuahna tha lo tak mai nei phahin a unaunu Sunny nihna chu chhuhsak a, a nun zawng zawng neihsak vek chu tumin Sunny erawh khawvel piah lam rama dah tha chu a tum ta hmiah a. Chutiang chuan Sunny laka a ruahmanna chu tihhlawhtlin ngei tum chuan Sunny ngainat zawngte leh a thian kawm duh zawng mai bakah A thusawi duh zawng te thleng chuan a zir chiang ta char char a. Tichuan, a tum tih hlawhtlin nana daltu nei pawh duh lovin Sunny nitin nun chu en thla reng renga hun a hman bakah a thawmhnaw duh zawng leh a ei tur ei thin te thleng chuan a chhinchhiah ta vek a. Chu mai ni lovin Sunny nihna zawng zawng a nihsak vek hnu pawh a tuma hriat chhuah a nih loh nan Gina-i chuan a unaunu Sunny chungchang chu a zirin a zir tak meuh a ni ber. Tichuan, August ni 18 kum 1996 ah Sunny leh Helena-i te chuan an apartment chu an hna avangin an chhuahsan a. Hetah hian Gina-i suahsualna chu rawn lang chhuak lehin a unaunu leh a thiannu room-a an pawisa dah that ang ang chu a laksak vek hnuah casino-ah a kal ta daih a. Chutah chuan chung a pawisa ruk hmang tih a zu te a lei bakah pawisa te chu thap leh ta ham hamin Gina-i chuan a nunhlui pawisa a nei tawh loh avanga a tih tawh ngai loh thil han tih leh vel te chu nuam a ti hle mai a. Mahse hetih lai mek hian a unaunu Sunny leh Helena-i te an apartment-ah an va let leh meuh chuan room hnawk tak chu hmuhin an pawisa dah that ve sa zawng zawng a awm lo a ni tih chu an hre ta thuai a. Chu veleh an chungah hetiang thil ti duhtu chu tunge tih pawh inzawh buai ngai miah lovin Gina-i ngei tih chu an hre ta nghal bawk a. Tichuan Police Station-ah report theh lut nghalin hetah hian Sunny hian a unaunu a nihna avang chuan khawngaih hle mah se, a unaunu che dan chu a rin phak bak a nih avangin a inhmuh chhuah ngeina tura hremna hmuh tir chu tha a ti hle a ni. Chutiang chuan Police chuan Gina-i casino awm lai chu va manin thlaruk chhung lung ina tang tura hrem a ni ta a. Mahse, thla hnih lai Gina-i chu jail a tah hnuah a nungchang a that em avangin darkar ruk chhung pawn lama hnathawh phalsak a ni a. A hna a ban ve leh jail ah bawk kir leh thin turin thuneitute nen chuan an inrem siam leh ta hlauh a. Amaherawh chu kar hnih vel chu Gina-i chuan an dan siam chu zawm thlap thlapin tha takin awm mah se, hun remchang a hmuh ve leh a tlan bo ta daih mai. Nimahsela thuneitute chuan Gina-i jail tan chhan chu thil lian tham a nih loh avangin zawn zui zel chu ngai an tih loh bakah an ngaihven zui ta lem lo va. Chutih lai mek chuan Gina-i pawh pawisa hman tur leh hawhna tur in a neih tak loh avangin chena tur in nei lo te awmna chuan a awm ve ta ringawt a. A unaunu chu a rang lama a dah that duhna a nei lian tawh hle mai. Mahse tual that tur chuan amah chauhin a thei dawn lo a ni tih chu hriain a unaunu that tur chuan midang a ruai ta hmiah a. Chung mite chu Archie Brain-a leh a thianpa Johnny Seat-a te niin anni pawh hi chena tur in nei lo a tei raw lai ve mai mai an ni nghe nghe a. Hetah hian Gina-i chuan a ruahmanna an tih puitlin phawt chuan dollar za pek a tiam bakah tualthahna atan hian hrui te, duct tape leh silai te hawhin an veivahna tur atan car a hawh bawk a. Tichuan, November ni 20 kum 1996 ah Sunny that turin an pathum chuan Sunny apartment lam chu an va pan ta ṭhem ṭhem a. A tirah Johnny-a chuan Sunny chu amah chauha a awm leh awm loh fiah nan chanchin bu zuartu anga insawiin Sunny apartment lam chu a va pan hmasa phawt a. Heti lai hian Archie leh Gina-i te chu car chhungah an lo awm thung a ni. Sawi tak ang khan Johnny-a chuan Sunny kawngka chu va kikin Sunny chuan kawngkhar chu a lo hawng thuai a. Johnny awmna atanga inchhung lang thei chinah chuan tumah hmuh tur an awm lo. Chutah Johnny-a chuan a chanchin bu zawrh chu lehsak turin a ngen ta a. Mahse Sunny chuan a mamawh loh thu sawi pah chuan kawngkhar chu a khar chhunzawm leh nghal mai a. Hemi hnu hian Johnny-a chu Gina-i te awmna lamah let lehin Sunny tih loh midang inchhunga an awm awm a hmuh loh thu chu a va sawi ta a. Chu veleh Archie-a chuan hrui duct tape leh silai chu lahin Sunny apartment lam chu pan ve lehin kawngka chu a va kik ve leh a. Mahse hawngtu an awm mai lo. Amaherawh chu Archie-a chuan la kik chhawnzawm zelin hetih lai hian Sunny hian chhuahna tur pawimawh a nei vangin bathroom lamah a lo inbual mek a. Tichuan chutia kawngka a kik vak vak hnu chuan kawngkhar chu rawn inhawngin Sunny apartment luahpui Helena zawkin kawngka chu a lo hawng a lo ni a. Chu veleh Archie-a chuan thawk leh khatah Helena-i chu bei nghalin kut a thlak hrep hnuah a hrui ken chuan phuarin tape chuan a hmui chu a char ta hmiah mai. Chumi hnuah Sunny awmna chu zawtin a sawi loh chuan a thiannu nunna aia a nunna ina a tawrh tur thuin a vo zui nghal zat bawk a. Amaherawh chu chutia an inchei thawm chu bathroom a awm mek Sunny chuan lo hriain hallway-a a phone dah chu hmanhmawh taka lahin bathroom-ah bawk chuan rang takin a inkalh khum leh nghal vat a. Hetah hian Sunny chuan emergency number call nghalin an apartment-a misual a luh thu leh an address chu va sawiin phone chu a dah leh nghal vat a. Chutih lai mekin bathroom kawngkhar chu mipa tha chak tak chuan tihchhiah tuma rawn ti ri bawrh bawrh rengin Sunny chu amah bei duhtu inhrosa thawm chuan a ti hlau ngei mai. Tichuan kawngkhar chu a tawp a tawpah na taka rawn inhawngin Archie-a chuan Sunny samah chuan a rawn hnuk chhuak zui lawp a. Chumi hnuah Helena-i chungah a tih ang thovin hrui chuan Sunny chu a phuar bakah thawm a chhuah lo nan duct tape-in a hmui chu a char zui leh nghal bawk a. Mahse vanneih thlak takin chutia an inbeih lai tak chuan police-a chu lo lut thutin Archie-a chu che thei tawh lo turin kut kawl an rawn bun tir ta nghal a ni. A hnua an sawi leh dan chuan khatia Archie-a leh Sunny te inbeih lai khan Gina-i leh Johnny te chu car-ah an lo awm mek a. Chuta tang chuan police te lo kal chu lo hmu hmasa in officer pakhat ina Sunny apartment number a sawi thawm chu an lo hria lo ni a. Chu veleh Gina-i chu car atanga chhuak vatin Sunny Hani a nih thu chu a va sawi vat a. Chutah police officer chuan bang bo taka Gina-i chu mel pah a nghak lawk tura ti chung chuan Sunny te apartment luahna lam chu a pan lui ta tho va. Chumi hnuah Gina-i chu car ah lut lehin buaina an tawk dawn a ni tih hriain chulai hmun chu rang takin Johnny nen chuan an chhuahsan ta daih a. Heta Gina-i hmutu officer Sunny te apartment ah a han luh hnu hian thutna ah Sunny hlau leh mang ang taka lo thu a hmuh chuan mak a ti hle a. Mahse tum khatah hun inang leh hmun inangah mi pakhatin vawi leh khatah a awmna a thlak thut theih loh avangin officer chuan thil awmzia chu Sunny hnenah chuan a zawt a. Chu mai bakah pawn lamah amah ang chiah chiah hmeichhia Sunny hian tih hming pu a hmuh thu leh a hmaa hmeichhe thu nena danglamna an neih loh thu chu a sawi ta vek a. Amaherawh chu hemi hnu hian Police chu Gina-i Sunny anga an hmuhna hmunah chuan va kal leh nghal mah se, Gina-i emaw a sul hnu emaw pawh chu hmuh tur a lo awm tawh lo thung a ni. Khatia Gina-in Police a hmuh khan thil thlen dan tur leh thleng mek chu a hrethiam nghal mai a, a unaunu that tura ruahman a siamtu ber a nih avangin a hlauthawng tak zet a ni ber. Tichuan man chhuah an nih loh nan Johnny-a nen chuan Sunny apartment kawt chu a rang a ranga chhuahsan nghalin an awmna hnai bera car hawh tumin an tlan ta nghal a. A nihna takah chuan hmun danga man an nih loh nana an tlan chhiat dawn chuan motor dang hman a ngai a. A chhan chu police te nena an lo inhmuh tawh avang khan an car hawh sa chu chhinchhiah a nih an hlauh vang a ni a. Amaherawh chu Gina-i chuan motor dawr nghaktute hnenah chuan Sunny Henny a nih thu sawi mah se, Hetah hian Gina-i chu a che fel fai vek bik lo a ni mahna. Car an hawh theih nana eng eng emaw sign a ngaiah chuan Sunny tih aiin a hming dik tak Gina-i tih chu a lo sign palh hlauh mai a. Hei hi dawr nghaktu in a hmuh chuan thil fel lo a awm a ni tih hrethiam nghalin thuneitute a be ta vat a. Tichuan hemi ni la lah hian Gina-i leh Johnny-a te hi man nghal an nih theih phah ta a ni. Hetia an man hnu hian trial tan nghal a ni a. Mahse, court room-ah chuan Gina-i hian Sunny Henny a nih thu chu a sawi nasa hle a. Amaherawh chu thuneitute chuan tunge Sunny dik tak tih hre tur hian an mimal chanchin chu chhui chiang ta ve ve in a tawpah Gina-i dawt sawi zawng zawng chu an man chhuak thei ta hram a. Tichuan Gina-i chu Sunny thah tum thubuai awrh tir niin kum 26 chhung lung inah tang tura hrem a nih bakah hemi chhung hian parole pawha chhuah phalsak a ni lo hial a. Hetih lai mekin a thurualpuite pahnih Archie-a chu kum 14 chhung lung ina tang tura hrem niin Johnny-a erawh kum riat chhung lung ina tang tura hrem a ni ve bawk a. Tichuan kum 2018 May thlaah kum 26 lai lung in a tan tawh hnuin Gina-i chu chhuah zalen a ni leh ta a. Hemi hnu hian Gina-i nun rawnna chu a unaunu Sunny chuan ngaidam vekin eng ang pawhin a chungah sualin thah tumin a unaunu neih chhun chuan ruahman a nei mah se a unaunu a nihna angin Sunny hian a ngaidam hmiah a. Tichuan Gina-i chu a nu dik tak Pi Hani bulah hian awm zelin a nu chu a enkawl ta a ni. Aw le, heti zawng hi tun tumah case kan ngaihthlak leh thei chu a lo ni leh ta a. Sunny-in amah thah tuma ruahman a siamtu a unaunu a ngaihdam avang hian nakin zelah a la inchhir angem? He case lo pian chhuah chhan berah hian Sunny nu leh pa thiam loh hmasak berah in ngai em? Comment section lamah in lo sawi ve leh theuh dawn nia.